Soi Chhuah Ngamloh ka Chunga Thil Thleng han soi po a za thlak na chen na oma ka thiam lo ani theina chen po a ma se a in tran dan chu engang po ni se ka du lo chung le karem ti na tel lova min khoi ania pong sual ka ni miau si dan lam zir lai ka nia class a te chuan pong sual khe si sang sang te kan zir ho thin ka thil ton hi ka thiam lo nia ka ngai wangin ka soi chuak mai lova class a pong sual chung chang kan soi ho te hian siom ka ti hle thin ma se ka tilangai lo thung katan chuan report a za thak em na chan pahni a oma a hmasa zo ka chuan keima thiam lo ni in ka sia a dot lia chuan pasal nei lai ka ni ka pasal nen hian kanom thang to a kan lain then chi a lo na in khata kan cheng dun to lova ka khuwa a hara ka thinlung a no em lai ani bok heti lai hian kan ha thona mi pakhat ne lom set mai thian ka neya arukin ka star hle ani kanin siana po ka ni vel chu ani to ma se mun khata thok ho le zir ho kan ni awangin in nela ol hle a ril rulama in pona a phei chuan ni khat le ka kanin thre chiang ngal em theitlat ani email mangin thu kanin thon thina tongkam bollo timai ila fiam thu angalakin medang chherve chi lo turang chi te in thu kanin thon fowa in thian thale in mil tak kan ni wangle kanin fiam ti kan siat ve awangin kan hosan lem lo ve ati theyang ma se ke chuan aruk takin kangai zong hle a engangin nge min ngai chu ka shelawa ma se kanin email le thu kanin thon dana tanga alan danin ani po hian min ai lo hle ti ka the thiam mai ma se in ngai zong ngot thei kan ni big lo tum kha chu ka le khabu a ho a atu klaya chuan a ina leng ho turin min soma a le khabu dana room library velte min hu du thu a soya keila chuan engma rin hlel na chang ka selo thok ho kan ni ya thian kan ni boka kanin nel ton boka nial chan tur ka nei lo nial chan tur ka nei san lo ti chuan tlaya na kan ban hu chuan a omna in lampan tur chuan kan kalta a akara chuang mai turin min tia ma se hole lam ka ngai tua ka kar chuan ka zui ta zoka a in omna mun hi a fal ang ring hle a kanin omna lama ani lo le ngal lo thon deuna ka neya a omna invel kan han tlang chuan kalakal ngai lo na mun ani bok nen ka thian pa chuan dor pakhat ma a ka kar da turin min tia ka hnial lem lo chumi mun thleng chu akara min thale a in tiama ka han ring hlel deuh dona ma se ken thiam lo lek ta zok hial mai thok ho kan nia mi thatak ani a ka hre chiang to khle in ka in nga ya ma se ka lo hre chiang lo hle alo ni a thu chu ka oya ka kar chu dor pakhat bola ka da a in lampan chuan a motora kan chuang ta de ya ka motor dana atang hian minute nga vel chu kan tlan le in ka sia a in chu kan thlingta a tir chuan hun nuam tak kan hmanga sitting room a kan ti ya ma se ama chuan diklawa tlat a boy ruk mel hle a zam mel le bok enge a chan ti chu ka hre thiam lo a nervous wang mai ani ka ringa a tira chuan ka hlim ru phian zok kan hanin kista a opposite sex kan ni na chu lo langin in sum har sa du khop mai ma se pasal nei lai kalania sex chu mangdu po ni ila hemizan hi chuan man katum lova indan betlat katumani reivak lo kan thudu na kan ti dun hu chuan chaukalama a phei loka alo let le chuan azam mel le boy mel tak nung chang chu a peita devin kasia karin danin drugs enge moti avanei ani nge yang heta alo let le atang hian ati ti phung chu adang lam ta hle maya tongkam adu da ta hle bok hepa hi midum ania ke chu mingau ka ni thung kan han ti chhole ta a kan tho pui ho te chu ngai om le bol hlo deuhin a rel ta chiam maya tin mingau hovin a in chu an en thania angai thu te le thumak pui om ang lo deuh te chu a soi ta vak mai chu tianga kan tho pui te a soi sel vak nu chuan ke po min mer tel chan ta college a graduate lo thu te zela atan to thu te le min bol mai thu te a soi chho ta zela min bol mai thu te a soi chho ta zela email manga kanin kom thin dan te po chu bum ka ol sam mail em awanga lim chang mai ani thu te chu a soi chho ta maya
mi pa ngai anga min ngai lo thu le ka nep zia le thlem thlu ka ol sam sia te chu a soita zel mai ama karin to ka wang le mi pa ngai nia ka hriat awanga zui ka ni chau sia ti chuan 6 min man pui a chak thu te mi ngau nu pui han mut pui te chu a nuam don riau ni te in a soi chho ta zela chuta le ka in rin ma in kan thutna safa a chuan min nam thlua min nor bet zui ta tlat mai theito pin ka han tang ve a mak ka ti thu le omson ngal tura ka du thu shilin ka vin ngal tuar boka ma se ama hi fit ruk le inches li vela sang ania richoi chin ani boka ka tan chuan han ta chuangai na om to lo ti chuan ka mirin em le thian tha a ka lo ngei chuan ka chunga ril ru chetak a lo pureng ani ti chu a tilang ta min re ka dimna tel ho lovin min ngai sazuya sofabana chuan kalu chu min to tir vela amazial zuk laya min de atum thul hetia thil shom tak ka tor la hian thil engma mumalin ka ngei tua theilo ka ngei tua na a lo lu tom chhun nia ka hriat chu ka thil ton mek chu mangchia ania ka khuma kamu me ka haranga engkim a thave kang kamu mangmai ani ti chau ni in ka sia adu to ka min khoinu chuan min social chunzom le ta zela adu to ka min khoinu chuan min social chunzom le ta zela invena amang bok silo min mangai thu te afa pai tura min du thu te karai nge abe sei thu te a soi chunzom vaka ka soka min re ka dara min tham bet boka ama in turin min tir luya ka mangai ve ti soi tu te mitlak lai lo mi kholo ka ni zia le thi ka phu zia te soi turin min wawa thi ka phuwa kan thil ti tak chu nuam ka ti ve thu te soi turin min ti lui vak maya kan thil ti tak chu nuam ka ti ve thu te soi turin min ti lui vak mai ani chu silai akol thu te ka pasel nen min in thentir don ti te chu a soi war hle a ata ka ni to thu te po a soi war hle bok enge achunga thleng ta chu ka hre thiam lova arui nge thil dang jok ti po ka hre thiam lo ma se amizia chu tle min adang lam ta dewa ngai a ole ta deu ni in ka sia chu wang chuan ho mai chu arem chan hun lai tak ni in ka sia ma se ka rom na mun pan ngai na po ka hre si lo thom dang eng ma a om lo awangin thenom hnai po anom me lo keima ringut chuan hokong lampo ka hre to si lo police ne na hanin report chi la ani box si lo police han shil don ta ila an mel om dan tur min ngai dan tur te chu ka mulo ka ke basal nei lai mi hang pakhat zui ho a ka phu tok chia ti ril rupuwa min en tur vel ka mulok si na a ka thopui te the na la tuna min pong sual tu pa hi chelo ka ti thu ka lo sui fe fo to buk nen ka mol pho tur zia le ka in ti mol pho tur zia te chu ka ngai tu chuak ngal veka ani taka he pa hi ka lo ring sual der ani ka hre chiang e mokatia tin sofa a khan lo kis lo top tur ania midangin an siat ve chu a lovin ka hlau ngoi ani ber ti chuan fin ka chhuata a ka kar omna hmuna min suai tu te ho ka du to thu te chu ka shila tlon deuh ti ti in abula chuan hun nuam tak mangni om takin ka hanin sui kwal ta vela thinrimin ka tongam to lo ho kong ka shebok si lova eng thil nge ka chunga thleng thei ti chu a cheber thlengin ka ngei to to tlat eng tin emo chuan a kara chuan kan chuang thei ta ka kar omna lampan chuan kan tlan chuak ta a hmun kan thlen ma zong chuan tong kambol hlo pui chu ala chambang chuang lo kanep ziate min hmangai ziate min huat ziate keile ka pasal min tha dan tur te le ama nge ain tha dan tur te chu a soi noka a hun min man pui po chu a soi chuak le a nuam ka ti zia soi chuak tur te mi padang zong aya ama chu a that ber thu te ka du ber thu te chu soi turin min ti lui renga amazia zuk lai chuan min de atum sek ringa min vonan tak a mangbok na setakin min soi chechar chara he minute som panga chung vel hun hi kanun pumpuya si omber alani hial ome min pong sual lai ai po kha na se omjok hialin ka sia a chan chu ril rulam khoina theile hliam thei thil ani jok awangin kakar omna chu kan thleng ta a engma soito lovin kakara chuan kaluta katlan ho tangal maka in ka thlen vele khuma ka bok ngal thlopa rei tak ka chapa ka chabang theidon lo hialin ka in sia
tun Thleng hian tu ma hne na ka thil ton hi kala soi chuak lova tu ma hriat ka du lo ani kata na za thlak don em awangin he thil thlen atang hian hnalama po he pa hian uchuak takin min ti buai chho tan ta email min ron thon renga ke chuan ka kom du to lo shim achang le present te ka dokana alo hnu chia thul min ron phone ring buka han la ila ada le de zel book si he thil thlen atanga thakhat nu chuan ka pasal nen kan in rem lia kan cheng dun le ta a ka thil ton te chu engma ka shil ngam lo shim in lama po he pa hian min ron phone fo awangin ka pasal chuan ngei zong ka nei emo ati hiala human resources ne na complain ka dua ma se ka mol photel don awang le ka thiam lo ani na chen na oma wangin ka sei chuak ngam si lo ma se thani vel a hanral meu chuan ka tan tor a har talwa ani ni tin voi tam tak moi lo le hlom tak takin email mangin min ron vowa min ron soi chereng mai si human resource ne na chuan ka kalta a ni chuan min ti boi tu pa chu an kova kanin ngei zon thu te alo la soi deuh le ngal kan email in thon de chu an han check buka min pong sual ma a ler dewa kanin thon na te po an hai chuak tel vek sia kata na za thlak du ang reng khop mai min pong sual thu ero hi chu ka sei lo na atang chuan an ban ta chuang lova ma se kai min nei to lo tu le eng ti kong zong ma a ti boi to lo turin thu an tiam tir thunga ma se ke ma zokin ka hlo em awangin ka bang ta zok ringot mai ani tuna chuan kum khat don aliam veta a karel rupo tlemin a hadam to ma se si om tina kala naya counselor mu ka du hle thin ka thil ton kha ka bul tran dik lo wang chu ani nge mai ma se khatianga tur kha ka phulawa keima thiam lo wanga pong sul to kani lo ti hi tuna chuan ka mu thiam ve deu to ma la chu kala shil ngam lo na in ka thiam lo na om lo tia ngai tu tam tak an nge ka ringa tlang hriata alo lan huna po min thlop tu tam tak an nge ka ring ka chunga thil thleng wang khan ka lungai du lova a thleng non le to lovang tia in tiamin ka nun ka fim khur to a thian te le min ngai na tu te biak dan tok po ka thiam pha to khop mai